tunlai khovela chuan mitin in smartphone kan nei towa nu le pa te mai ni lovin kan fa te ta tur hial te kan lei sak towa ma se kan fa ten phone khoina satlu tu wan kan boi thin ani voine hian kan fa te phone nu le pa te phone atanga control dan chungchang kan zir do na tin kan fa te hian engen khoi thina an phone hi enga tan ngen lok man thin zirna tan ten lok mang reng em ti hi kan en fia sak vek thei do ni chung ti dan chu voine heng kan zir do na ni ma sabera chuan settings sa kan lu tanga settings sa khan azon olna khan digital well-being and parental control ti khan zong ta ula alo digital well-being and parental control ti khala ulanga ilu I hon che khan khuminam rong sang le number minutes ti vel lo langa khu alo omanga hemi omzia chu he phone voin ne ta na he phone kan man dan minute kan sen ralzat ti na ni he sunday a chuan dar kar thum le minute som thum panga chu enga ta nge kan man kan ti chuan hei ifa pa phone ka fa pa phone alo ni ta Netflix en nan dar kar ni amang YouTube en nan chu tiang zelin ti khan ni sang khan engne a khoi thin enga ta nge eng khoi nan nge hunalo man thin ti kha kan fa te kan en sak thiang chu point number 2 kan sai ta screen time monitor kan ti kha ni adot le chuan screen time limit point number pathum na screen time limit kha kan sei lenga screen time limit chu omzia chu kan fa te hian entinan games khel warde mayan neya COC teloni ta sela chumi khelnan chuan darkar chuangte chol la loten a khel tuan theni ma se kha thalawa chumi chu hemi setting satang hian ol samte khan a set the app limits te hanan lu taila etan he phone application sang te khan lo lang ta chuan COC kan ti kha hi COC hi a khelna sat em khani ta ni chu a khel hun bi kan siam sak theita COC a khan kan lu tanga ti khan ei voinia chuan COC hi ala khel lawa masela infa te kha antenna games tui do khan han lu sak tawla an minute khel zat kha alo lang chu tiang zelin ni liam ta an khel dan jong po khalo lang don ni chu app timer a khan in me chuan eta hen dar kar minute te tiang kha set thea tuna lom sa chon minute som thum alo mani minute som thum hi okay me chuan minute som thum chau kha game sakha kha application kha ahong thei don tinani entinan minute som minute nga lek te hi minute nga hi atlem berani ta minute nga hi lo select taila ti khana lo minute nga lo in set ta kha game sakha minute nga chau a khel thei to don tina ani nakina kha chukan nan ti le don nya tula chuan khatiang khan screen time limit kha set chel the game sang ate gallery ate Facebook khatiang zong han kan phone application zong achon ati thei vekani apalina chuan parental control chungchang kan soya parental control hi nam changkang zo ga chon an war em to masela mizo te jinga chon hetiang lam ngai to le hetiang lama hriat na nei zau hi kan tam lo em ati thin phei chu kem te kan ni garing parental control je chu kan fa ten phone an neya kan control thei si lawa kan lak sak top te ni lo chuan masela he parental control features mang chuan kan fa te device kan fa te phone emo an tablet emo kha ke kan phone nu le pa phone atang khan a control sak theya ni china screen time limit kan tiang zong te screen time monitor zong te kha alo en zek thei to don ani tuna ati dan kan en china families tin hoi parental control al oma khamin hoi khan underline a hian kan metanga
heti hian lo langa let's do this ti kha kan me chuan hemi te hiron langta gmail account pakhat lo langa ni kha gmail account lo po kha au mai theya ti hanan me taula khu pakhat item om ta heta I than thana hi a account I vil ven tur a phone I vil ven na tur khani hi thang ta supervise account na khan kan me ta no ti khan he parental control a hian ifa te phone I vil ven tura khan account pakhat chawain sign in thiang ri chu chu a chan na tinge kan ti chuan kan fa te khan account pati pathum nei si sela pakhat kan vil ven chung khan adang khan an thla kualanga an switch kualanga kan hriat melin min lo bum the ni kha tiang ven na tan khan kan he tiang vil ven tur account phone a hi chuan Google account Gmail account kan tiang kha pakhat chau sign in a thiang ani tuna chuan kan than lo zawk he hi lo lang ta hei hi kan sign out anga ti khan kan sign out fel ta heta hian nu le pa te khan kan Gmail kha kan chutangai ta ni chu Gmail mang chuan kan fa de phone kha kan vil veng thi don ani heta Gmail chut tur hi kan hre mai lo ni chuan nu le pa te khan kan phone a Gmail kha bet ta ila hetian lo lang ta ni a chunga hian milem kha omanga ta hen milem te hian an met zewila ei a chunga hian kan Gmail account kan Gmail ID kha lo langa kha kan copy nga kan fa te phone a khan kan chulut mai don ani kan chut lu zo to chuan ti khan kan next heya ta hen password kan chung tilang password kan chut nu khan ti khan na lo lut ta ni kan thai thlanga heta hian nu le pa ten kan ti thei lo te a lo lang ta chu ta lo lang a chu nu le pa te hian enge kan fa te nan khoi mek ti kha kan en thei lo ani ma sabera chuan apa ni na chuan an search history internet ate khan eng mo khan lo zong ve thea khang kha an zon mek ate an zon tong tha te kha kan wa hre thei lowa kan ara la tangin ado le jon password te kan hre thei lowa an message te kan share thei lowa an mi phone in lo biak mek an lo be mek ani pon an tong te kan ngai tha thei lo ni tin an password an screen lock tiang chi te po kha thak sak thei lowa an data an search history tiang chi te kha I kan thak dang lam thei lo ni masela heta kan ti thei thunga chu kan fa te hian enge dar ka reng sa ngen mana englam khoi nan ngen man tiang chi te chuan muthun le khazir hun ang chi te kha kan bituk sak theya khatianga kan ti chuan muthun te lo set tai la dar ko hnulama khoi thei to lo ten an phone kha om thei thung ani kan fa pa email kha kan hriat anga ya a password kha kan hriat tel anga ya chuti kan hre lo ni chuan kan hemi kan ti ma hian password recovery te kha lo ti lok kha a fin thlak don ani tuna chuan sanga kan fa pa sanga password kha kan chulu tang ti khan khami password kan chut fel rual khan khe kan fa te phone kha kan vil veng tran thei che ti na ni ta ni tuna chuan hei ifa te phone kha vil ven antuma irem ti na khani ta hei chu confirm na ani wa in ti khan rem ti kha kan metanga china kan soi tong chi kha Google search ang chi te khatiang filter na kha te han lo om ta veka hang kha du chuan ti khan a off ha a filter vek theini Google search a hian safe search kan ti kha filter kan ti chuan thalak te thuziak te link te khatiang thalo kha han zong po ni sela an mu mai thei don lo ani blur ti kan me ro chuan an mu thonga ma sela a blur in an mu don ti na ni Google Chrome a po khatiang chi kha
ai khating link thalo chi te sexual is khating mi pat mi chet na lam hoi ang chi te tharum thona le thi sang chok te chi te kha I alo block sung sung thei don ani an lu pon tum sela alo block don ni ti khan kan zo fel ta ni ole kan fa te phone a parental control kan set up zo to chuan nu le pa te khan kan phone na han kem zong kan ti ve ngai ta chumi ti tur chuan play store a thil kan download angai ni play store a khan an lu tila azon olna khan family link ti hian type ila family link Google family link ti ha alo omang ta hian Google family link kha kan install anga ti khan kan lo install zo ta kan lu tang family link a chuan tian kan lu ta alang ma sapera hian an we hian email kha lo lang ta nu le pa te khan ni china kan fa te account kan vil ve na tura kan email kan chhut lu ne khan in milem ti kan enanga ain mil chuan kan continue hi chu important he tian lo lang ta tu aron lang ngal chu sanga ti ni sanga chu kan fa pa ni ta a phone man me ka chu Xiaomi Pad 6 kha lo ni ta ni chuan hemi family link application mang hian apia tablet ka fa pa man na hi kan ka control thin to do na ni ma sabera chuan kan ti thei tur chu daily limit screen time limit kan tiang chi kha a set sak the ni entinan Monday atanga Friday in kara hian darkar thum chau darkar ni chau khatiang kha adarkar zat kha kan set the ni entinan ka fa pa hian a tablet a hi darkar khat chau ni khara darkar khat chau khoi ka phal kan ti chuan hian kan seta ti khan darkar khat chau a khoi theya tuna hen a in count tran ngal ta minute songa pakua chau he tablet hi nong thei to don ani ni chin ang han app lock kan ti application lock ang kha I setting satanga ti thei kha om ta chu chu family link ka tang po hian ti thei kha om le ta ni tan kan lut le nga hey ni screen time monitor ti po kha chung he ta achung am yang tho hi ni ta entinan class of clans kha an khelna sa em ta kan fa ten tan kan metanga set limit kan tianga 30 minutes chau khel kan lo phal don ta ni ti khan class of clans si chu he games bi ka hi chu he tablet atang hian ka fa te hian minute som thum chau an khel thei ta don ani khatiang khan application dang entinan PUBG kan tiang chi te po PUBG kan tiang chi te po dar ka khat le chan ve chau khel kan lo phal ta ti khan voin ni hian entinan voin ni bi gan block ba si a khel na sa to lu tuk ta ni tan a khel zat minute kha lo lang ve kang hemi phone atanga an khel zat minute kha lo lang vek dona dar kar khat mo dar kar ni ka tiang minute som ruk minute so za som ni te po lo ni mai thei a khel na sa to lu tuk adik thei lo kan ti chon ta han block kan tiang block makanga tan kan tiang ti kha chuan block plus pi kha chu a khel thei to don lo ni voin ni tan khan tan headline kha kan lo enanga alo bo khan mak bo kang chuan PUBG po hi nichina han time kan set ta a khelna salu tukan ti chuan PUBG hengan lu tanga helai PUBG hi lo entai la block kan tianga kan block sak le maka ti khan PUBG kha a tablet atang hana bo maka le tuna chuan a features danga kan en liang content restriction kan ti hi ni china Google safe search kan tiang chi te kha ang kha an ni ta kan lu chuan entina Google search sa te po
hei thil zon na chuan Google kan hmang deuh ber ta Google search te pawh khan hei filter khatiang thalak te video te text a thu ziak te le tiang tam tak kha i alo vozong eng ma sela lo bo don ni alang lang lo tur khan Google lam khan an lo thu ruk sak don ni le pa de khan kan soi dong khan games khel war big kha an lo nei ta ni entin an heta kan hmong hen PUBG le Clash of Clans si an khel na sa em moya ni khata dar kar thum chuang te heng games kan lan hen an lo mang thin ani chung chu a block dan kha kan soi to kan han tinon lenga app limit ta khang kan lu tanga app limit ta hen PUBG Battleground Mobile India ti hi kan lu tanga kan block ang hemi kan block chuan helai tang hian alo bo ngal an device tang hian alo bo ngal bokang kan block ta ti khan i kan fa ten he tablet atang hian PUBG kha chu an khel thei to don lo ni kan an block le ma chuan Clash of Clans po hi an khel na sat nia chuwang chuan kan block bokanga ti khan khami games pahnih kha chu i kan unblock ma zong chuan an khel thei to don lo ani nima sela kan fa de hian games install da hi an thiam em maya hei an tablet te an phone te kha an en sak maula hetiang hian games tam takha an lo install chau mai nen lo download chau maya e games san khat kha vo block sak maila games dang khel tur tam takhan neya tin games pakhathin ning zum zunga a sang sang han an lut kwal thin ani khang kha khang laka khan eng tinge nu le paten kan fa te kan ven theang enge kan ti thei ti kha kan en ho le don ani PUBG le COC kan lo block sak to ta games dang heng zong zong po hi du chung kan block vek theya ani lo pon time kan set vek theya khang ka chu kan soi to kha i games dang download len tum ta ni Play Store an lu ta entinan PUBG ang bok chu Free Fire ania indo lampang te hi han ti don ta ila Free Fire hi install lo tum le ta sela ti hian i an phone atang khan direct in an mani thuin an install thei ta lo ni parental control kan on to wangin kan fa de khan an mani thuin an thei lova ask in message ti hi an me chuan lo me taila nu le pa tang kan phone a notification kan dong ten kan nga heta pe achunga hian sanga wants to approve this ti halo thlengta he kan me chuan ka fa pa hian a tablet a Free Fire download atuma he hi ka phal lang nge ka phal lawang ti kha alo lang zel to don ni heta hian ka phal lo deny ti hi kan me chuan a install thei don lawa approve ti kan me chuan kan me rual in a install ngal don ni masela a he request hi he dil na hi nikhat chung chau ain anunganga hemi chunga kan approve lo chuan an install thei don chuang lawani heta hen ka phal lo ti taila deny ka me chuan a install thei lawang chuan edinan games dang football te po hilo ni ta sela tikhan aron lenga as in person ti hi an me chuan nu le pal khan an password an Gmail password kha an chut sak tho ngai ni khami password kha chutur chuan nu le paten an fa te tablet khan emon phone khan khoi sak tho nga ya an ma ni thuin engman ti thei lo ti na ani ta hian kan phal lo chuan ti khan kan deny le the ni entinan games poivak lo kan ti ang chi angte hanjong taila pizza ready tiang chi te hi chu I apoivak lo e kan ti chuan tian asin message ti ha aron thleng pon hei ta hen aron thleng ta lo approve ila kan lo approve chuan a mai nen install halang le ti khan play games khel phal lo kan lo nei point I games tam takha an install pur tur a khan kan veng thei ta ni
tuna chuan kan fa te location en dan kan zir le do na kan fa te hi an thian te na te po games khel te pon an lo leng thea tunang lai chuan I an le na te an phone ten tablet ten keng zel to a khoi angen oma eng hmun angen om ti te khoi hmun angen om ti te kha nu le pa ten kan phone atang kan lo en vek thei to ni chumi ti tur chuan nu le pa te khan kan phone a khan location kan phone a family link a khan location ti khan an me tai la location a kan lu chuan hei sanga omna sanga chi omna I hreduem ti kha lo lang ta a chunga hian kan set up location kan tia kan metanga tran on kan ti hiang kan tiang tikhan kan tran on ta sanga kan fa pa sanga omna kha khu tu na a star omna khu lo ni ta ni tuna han mz tiwa tikhan hetian omna tak ka kha alo lang thei ta ni chon adang le zela chon hi aya chip chiar zo ka kan ti du chuan tan kan ti chhota hei tuna hei hi omna om mek na nia hei a phone battery chu me sa tan ya tiang chi zong kha lang ta family place a hen lu tai la etan kan in address kha kan da thei ni I at home ti khan entinan kan in address chu ting kan lo chuta hei hi kan address lo ni ta ni chuan kan fa pa sang hi leng chuak thin mo I leng ve reng thin te alo ni ta alut le chuak kha notification kha kan dong zel thei ni hemi arrive le leave ti kan on hian kan fa pa khan in khami in kan location kha a chua san hun na ron kan phone a ron thlenganga ina ron hole hun kha a ron thleng don ani khatiang khan kan fa te location kan vil veng thei don ani ole tuna chuan kan fa te khan games thren khat kan block sak to a thren time kan set to chung khan thil dang na YouTube pa ni mo apps dang te po kha an lo la ti ru pa sel thei tho ni I antina play store a khan I he tablet a hi kan lock sak to a chu a gmail kal teng kan lock sak to ni masela gmail account dang thun tumin game sang kha download lo tum le ta sela eta hian add another account a puan lut ma sela nu le pa ten phalna kan pek ma lo chuan an account dang po khan thu thei don chong na ni he ta kan hmong hian nu le pa te khan I an gmail password a kha an chut sak phot zelo chuan engma kha an mani thuin an ti thei to don lo ani a topera chuan kan fa te ten phone an khoi na salut tuka lak sak te har sa kan ti thina tin I an ni point nu le pa te ne na pek mai mo han chol ha dam te kha sheo man tia har san an ui thina khatiang kha engma khoi thei lo top turin kan fa te phone kha lock the ni chumi ti tur chuan nu le pa te khan kan family link a khan han en taila chung bera hian I Xiaomi Pad 6 hemi a tablet ming lo lan na a khan lock ti om ta a I he tablet hi voin ni tan dar kar khat khoina hun ka peta a tuna hen ni som pa ku chau anei to ni lock ka hian me taila ti khan kan lock ain lock rual khan kan fa te phone kha ti hian ron om to panga engman khoi thei to don lo ni hei engma khoi thei to lo a bag te engma khoi thei to lo ni chu nu le pa te kha du chuan as for time an tia hun bag bel tur te khan an deal the ma se chumi ti tur po chon nu le pa ten password an chut sak zel angai to ni ti khan kan lock to chuan kan fa te phone kha engma khoi thei to lo games po khel thei to lo video point thei to lo in alo om don ani alle khati zong kha parental control chung changa kan sir thei chu ni a I nu le pa ten tangkai takin kan mang theya tin kan fa te screen time tam lutuk te kan ven thei pha ge kan be se ni lo me